Khawnge inthlan kan hnaih leh ta bawk a, duhthu kan sam teh ang. Kan naupan lai kha chuan VC thlan te khan khawkhat parawn te kha party party sawi lo khan kan thlang mai thin niin ka hria. Tunah chuan VC leh Local Council thlang tur chuan party behchhanin kan inthlang a, khawtlang tana mi tha pawh kan thlang thei tawh meuh lo niin a lang. MKHC hian kalphung thar hi rawn siam thei hlauh se ka van ti em? Entir nan, political party tin hian anmahni party policy bak mimal insawisel hi khap se. Mnf chuan tunan kalpui lai SEDP sem policy hi kalpui mai se. Congress in party dangte policy copy lovin an policy NLUP sem policy hi kalpui mai se. Zpm chuan kalphung thar kut hnathawktute thlai thar leina budget-ah dah kalpui mai se. Tichuan, mipui hian hengah hian duhthlan tur an hriat mai ka ring. Policy tha chu mipui hian an hriain an bawh huk zel ang. Chung party policy tha mipui zawmhlawh party chu sorkarna siam tur a ngaih an ni thin. Chuvangin ram siam that duh a ngaihna hria mithiam ten ram siam duh vangin mahni neih sum sengin an in candidate thin. Chutih rualin ram siam tha tura a ngaihna hria pawh ni lem lo. Mahni pumpui hmasial avanga mla nih tum ve ngar ngar pawh an bang chuang lo. Kan ramah mla seat 40 chauh kan nei avangin an indaih ta si lo. Policy pawh ngaihtuah lem lo te chu a chuang an tang a, party sawichhiat leh party chhuahsan an rual ta thin a, kan buai leh nuai thin a nih hi. Party hotu ten fim taka an ngaihtuah a, ding tlaka an ngaih seat an pek te hi thlawp ila, seat chang lo te pawn e seat pek tlak ka ni lo a nih hi tiin ngawi mai se. Saithanmawi Pachuau. Politics lam hawi hi kan zep ve lawk teh ang. Mnf chuan SEDP hmingin dinchhuahna tham ni lem lo, sum tlem te te an sem a, chung an sum sem dawngtute chuan an vote dawn leh dawn loh pawh an hre chuang lo. Thawk lova sum hi dawn reng the ni lova, hna thawk tha peih lo hi kan insiam tam mai mai em tih ngaihtuah tel a ngai. Chutiang chiah chuan Congress pawhin hming hrang hrang siamin an lo kalpui tawh a, NLUP tih ang reng vel te. Chu chuan ram leh hnam a siam tha lova, miretheite dinchhuahna leh ram intodelhna a thlen chuang lo. Tunah a thlawna sum sem bawk doctor-ah hmang lehin tangpuina tiin hming an thlak leh a, NLUP kha a hming thlak ringawt mahse ram leh hnam hian a dam phaina rinawm lo. A thlawna sem tlem te te a dawn beisei a, Zoram mipui min siam avang hian hnathawk peih lo tha lai, damdawi ngawl vei te hi kan ramah hian an tam phahin ruk ruk leh sual hrang hrang te hi a hluar phain ka hria. Hna an thawk peih si lova, awlsam taka sum hmuh an duh tawh si a ni. Sorkar hian a ram mipui hi min siam piang sual zo tawh a ni. Sorkar hnathawkin thlatin singriat vel an hlawh a, Kan ding chhuak thei lo an tih laia kum nga chhunga singli nga vela indin chhuah tir tum chu a ngaihna a awm lo. Tlang takin sawi ila lal duhna avang hian mipui hi bum tum tawh suh u. Ram leh hnam damna ngaihtuah zawk tawh rawh u. Party lian inti pahnihte hi mi pangngai chin chuan an nuih tet tet tawh cheu hi. LT Ralte. Rawmbung 13 chang khata hruaitute hi Pathian ruat an ni tih thu hi ka ringhlel dawn thin. Nge, mipuite hian an phu tawk hruaitu an nei thin tih hi a dik viau zawk ni. Kan rorel khawl hi han en ila, engmah an thawk lo chu kan ti lo, an thawhah hian kan lungawi zo lo zawk a ni. Pathian ruat ni se hei aia tha deuh zawkin an thawk thin lo maw? Nge, Pathian ruat lo hi kan thlangtling thin zawk ni? Pu Duala hei chen politics a zuang lut a lal thei bawk si lo an ti maw? Ngawi teh u, a la pension bik em hleinem le? Mihring tak pawh hian kan tum hlawhtling tur chuan a ni em em lo an ti chung pawha bei hram thin hi ni hlawhtling thin. Zpm bak hi rin ka nei ta lo. Mahse, zpm ho khan membership fee chu min khawn duh su. Fee ka pek chuan in that loh hunah thlak tur cheuhin chakna ka nei tawh nang. Ring lo mi Chief Minister awt rum rum khawpa kan awm chu le. Ram hi ka ngaihtuah chuan ka thinrim tlat zel. Chhan tlak awm tawh lo tep a nia. A ngam fate ram chhan turin lu chhum ban chhum huamin in che teng u. Lu chan a ngaih chuan ram leh hnam tan kei a hmasa ber a aw tih hun kha pel tawh mah se, kan tun huna ram chhan nana kan tih theih hlu ber chu fim taka vote thlak a ni, Esipa. Pathian leh kan ram tan titu mnf party leh mnf party an lawm lu zawng zawng te hian lo hre tawh u. Mnf party hi kum 2023 mla general election ah kan sorkar tir leh a nih ngat chuan leiba rulh tur kan ngah tur zia hi chhut mite chuan chhut rawh u. Tunah pawh kum 2070 kuma rulh zawh tur leiba kan neih tawh sa a nia. Sorkar hnathawkte hlawh pe dawn se pawisa puk tur an dap chawp a, puk tur an hmuh mai loh chuan sorkar hnathawkin hlawh an la har a ni mai a. Hetiang puk chawp mnf sorkar hi kan ram hian kan mamawh lo va ni. Chuvangin Mizoram zimte siam tha a intodelna leh changkanna khawvela min hruai lut tur chuan khawngaih takin i sorkar tir tawh lo hram ang u. Kan sorkar tir leh anih chuan mnf party an sorkar tuk atangin Zoram mipui hian mnf minister leh mla te nuam tawlna leiba kan rul nghal dawn a ni. Chuvangin Zoram mipuite u ka ngen duh cheu chu kan hma lawka mla general election kan nei turah hian mnf party hi Pathian hmingin i vote tling tawh lo hram ang u tiin ka sawm cheu a ni e. Leiba nei duh lova scholarship. Inthlan a hnaia party inselna a tam ta hle mai. Chutih laiin a selna ngawr ngawr ni lovin ka ngaihtuahna tibuaitu pakhat hi kan rawn khak chhuak ve leh teh ang. Chu chu ACDP an tih hi a ni. Chhungkaw pakhat cheng 2050 pein thla hnih thum hnuah Cheng 2050 bawk pek tum an ni a, sorkar hnathawk nghet hniam ber pawhin thla tin hei aia tam an hlawh chungin chhungkua midangten hah thi kula an thawh loh chuan an nghei lek lek a ni si a, kum tluana thla tin cheng 50 aia tam hlawh te pawh an nung tawk tawk a nih laia mla term khata cheng 50 hian tute nge intodelh thei ang le? Nghakuai khai dawna a chaw chang kha ni maiin a lang. Mahse, hemi hmanga mipui vote an hmuh a, an hlawhtlin chuan ka lawmpui em em ang. Kut dawh tan lo chuan thil awm tak chu a ni lova, kut dawh pawhin a din chhuah pui a rinawm chuang lo. Han ngaihtuah chet chet hian chhan loh ai chuan Jakopa tih ang vela intu lo niin a lang. Enge in ngaih ve dan le? Zuite pu. Tunlai chu ka vei ve deuh tlat mai. Rambuai lai hre pha ve chin kan ni bawk a, hun a lo kal zel a, zpm an rawn hluar atangin politics hi a chiri nasa ta em em mai a, an nin party pahnihte hian enge an thawh ti zawngin an sawi a, kalphung thar an ti a, enchhin ti zawnga mipui rilru an dawi avangin thangthar tam takin kan awi a, Party ruihchilh an ti a, deuhsawh tak takin engmah thawk lo angin tawngkam thiam takin mipui rilru an dawi a a, mahse, Chief Ministerial Candidate Pu Duhawma an ti la, Pu Sapdanga hnenah a pakai hmel ta bawk si a, anni party hi an hotute inmil lo a ruka group type a kal an lo ni bawk nen, chu bakah bjp thawhpui an lo tum rawl nen, tun tum chu Kristian leh Hindu inbeihna ang a ni a, Kan sakhua lo him zel thei nan Congress kan thawhpui hi ram mipuite tih mak maw ni? Pakima ITI ram veitu. Sport Minister Hachhek biala insawn ta chet dan hian mipui min va tham lo ve. Tunah pawh NECS admission tanpuina dilna form kan hmu leh ta a, heti mai mai hian em ni khawthlang fate hi a hmu sit a, suma inleitlin nen enge a danglamna? Zah pawh zak lo ka ti hle mai. Hetiang baka ram siam chhiatna ka hmu lova, a sum duh huam huam an ni lo tih Hachhek biala mipuiten an lantir a ngai. Hachhek bial hi a hmu hniam hle tih a chiang bawk. Chutah mzp hmangin rul kua an zen leh chiah bawk a, a sum fai mzp Zawlnuam Headquarters kaltlanga sem turin a tawp a inziak bawk a. Mzp hian sum an hmu ve ngem? Hetianga bawlhhlawh hi an do ngam dawn em tih kan lo thlir e, Mister Truth. Congress kum 25 vel zet ro min rel sak tawhtu hian eng intodelna mah min thlen sak lova, an hun laiin corruption a hluar bakah an party ni lo chu an thisen zawmpui pawh ni se eng atan mah an ti lova, law and order an thlah zal em em a, kohhran rem ti lo chung zu an zuar a, kan thi nasa em em a, Central an sorkar lai ngeiin Arunachal-ah Setana bill an tih mai kha pass a ni a, Graham Stein te pa fa hal hlum an nei a, sum leh ther hlo sem an ti kal reng bawk a, thlai thar hralhna ngaihsak loh chu thu dang. Hralh harsatna dan an siam hnan a, Synod leh Hmeithai Association ten sawhthing hralhna an hmuh pawh an ti bahlah duh nia, heng hun kal tawh pahnihte hi chu i dah tha tawng u. Zoro buatsaia Aizawl khawlaia Manipur buaina chungchanga kan Zofate thlavang hauna leh buaina a lo reh theihna tura punkhawm an han buatsaih leh ringawt hi chu a chauh thu barawh thil tih mai mai em mai a. Ticket nei lova thlawhna chuan tum ang vel a ni e. An ti ngam tak tak a nih chuan Manipur khawlaiah va kal sela, a hmunah va ti sela. Kan in support dan te hi mi concrete in sakna rawra pakhat va pek ve ang chauh a ni e. Hnam chhantu pawl te pawh an ding tawh a ni lawm ni? Manipur-a kan chipuite chhan an ngai a, kan hnam tana pawl din a ni lawm ni? Nge hnam dang tana thawk tura pawl ding? Eng hnam ber tana din nge an nih te pawh sawi chiang law law sela, Lianhnuna, Kolasib District. Kan zaiin i har ang u tih hlangin Zofate hi kan har a hun ta e, inthlan a hnai tial tial a, boruak a nut leh sawt em hi. Kan hriat chian tawh em avanga kan kham ngawih ngawih chawlh tir ngei kan tum party pahnihte chuan an thil tum leh hmalak dan tur tha sawi lamaiin mi sawichhiat leh dawt a chirh theh an uar leh ta hle mai a, an vote zawn dan tha lo tak ramhlui zia kha an la hmachhuan reng tho mai. An sorkar hmalak tawh dan leh sul hnu, an chanchin tha lo tak tak kha mipuiin kan hai hauh lo ve ve si a, anmahniah hian han duh tharna tur a awm mawlh lo. Kan ram tung dinga intodelh turin ngaihtuahna thianghlim leh dik hmangin hma lam pan ila, kalphung thar sorkar tha din turin Lalpa hruaiin i kal zel ang u, Pathanga Aizawl. Mizoram hi India ram state pakhat kan ni a, kan duh emaw duh lo emaw Indian kan ni. Tichuan, India ram politics kalphung hi thuang hniah then a ni a, UPA leh NDA angin then a ni a. UPA hi Congress kaihhruaina hnuaia awm a ni a, NDA hi bjp kaihhruaina hnuaia awm a ni. Chuvangin Mizoram tualto party te hian NDA an zawm tlangpui a, NDA zawmtu chu bjp an zawm tihna a ni a, UPA zawmtu chuan Congress an zawm tihna a ni. Chuvangin Mizoram mipuite u, sakhaw zalenna min pe theitu Congress party nge kan duh zawk, kan Kristianna min nek cheptu bjp party tih hi i ngaihtuah chiang teh ang u, Thingtlang pa. Health Minister Doctor Thangtea hi TV-ah a lang tamin thil hawnna leh inkhawmna khual lian nihna hi a ngah a, A tang mar hle a ka lo ngai a, ama department chan ngei a doctor rual ten lungawi lohna an lantir ve leh ta tlat mai. Thil tul pawimawh tak tak ngaihthah tlat a nei a ni ngei ang. Thawk nasa anga inlantir chiam ai hian a taka hnathawk tha leh thil tul pawimawh thawh hi a tul reng a ni. Hnathawh tha leh sum leh paia rinawmna hi ram leh mipui ten kan mamawh zawk chu a ni. Pu te tlawna tlaktlum tum aiin mipui tana tawrh ngam a hlu zawk fo thin. Prema Zadeng. The Observer in tih hian vawi khat mah i la observe fuh lo niin a lang. LR Chhangte pawh hian Congress iai tak chungin fak ṭal i tum a, i fak dan hi tumain an awih hmel lo a nih hi a. Congress leh mnf party mi leh sa te hi han rak ve sa teh mah se, mipui te hian an la hne rih tlat a, kumin kum tawp inthlanlawm turah hi chuan an tan beisei tur a awm hmel lo a ni e, Pachuau Lulian. Mnf party chu kan va buai tak em? Pawl kan tam mah mah deuh chu a ni. Chief Minister pawl, Speaker pawl, Health Minister pawl, Pu Zira pawl, pawlin kan kat nuk mai le. Buai kau a tet mek zawng a ni e, Sangsanga pu. Uniform Civil Code avang hian Mizorama bjp hi ṭhia rum rum phahna tur tling a ni. A hruaitute hian inngaihtuah nawn fo se ka duh hle. Lo chhinchhiah chiah hlawm teh u, RK Sanga. Tun kar chho hian zpm bansanna lehkha an rawn tar lang leh chuai chuai mai ang tih a va hlauhawm em? An party hi an confi tawh lo riau bawk sia, Mister Frankie.